Ole vuinia chuanin hei request poimo tak mai question ka dong tlat mea chu I kan chokanga hei hian enila I exam a hian chuak du khop mea heng ho hi hetiang question hi chuak du a UDC ate assistant ate Mizoram Exam mai LDC ti ate AU ate po chuak du a chuan kan chok tran ngalang entin nge a chaw dan hamiron zota chuan a chaw dan hi chitam takom theya awal samdan berin kan han so nga hela hianin a question hi uluk takin lo entai la 999 1 by 3 nia draw plus 9991 by 3 nia plus 9991 by 3 nia chu entinge kan chong kan ti chuan hela hianin poimo deuh mai heng ho 999 na nia tro helai po 999 na nia helai po pathum na 999 na nia heng ho hi kan la phei ve kang he ta hianin omzia chu 999 ka tianga pakhat kala phota chon a pahnih na hi kala le ang 999 na nianga chon a pathum na po hi kala lenga 999 na nianga mo plus so ma wangin plus ka ti le meang tuna enge kalak ve leng kan ti chuan heng ho hi 1 by 3 ho hi kala lenga pakhat pahnih pathum an ni wangin heta khat plus ka da zela nga tinge plus kan da na changan ti chuan hi alaya plus so manom chu wang chuan heng ho plus ho hi kan la zela nga 1 by 3 kan ti leang plus 1 by 3 ho pathum kan la ta a chuan heng ho zong zong 9 pathum 999 pathum bel khom chu exange kan ti chuan 2997 heng ho zong zong hi kan bel khom veka kan bel khom chu a hnuaia ta hian kan ziak le mai ni khalai khan ho chuanin next kan pal yang tuna enge next kan ti chuan 10 kan plus anga enga tinge plus kan ti le na changan chu hei helai hen plus so ma chu wang chuan ta hian plus ka ziak le mai ni chuanin enge next kan ti chuan helai 1 by 3 ho hi kan langa 1 by 3 1 by 3 plus 1 by 3 LCM kan zongang LCM zong dan chu la hianin uluk deuhin han entaila asot theyang bera kan chaw dona wangin ta hianin denominator hi a hnuai hian 3 oma draw 3 oma 3 oma omzia chu ti hian 2997 hi ka ziak le potanga 3 hnuaia pathuma in tlar wangin an veka wangin common pakhat chia kala de ang mo chuan common pakhat chia kala de a common kalak zo hnu en te ti le tu nge kan ti chuan heng ho pakhat ania tero pahnih pathum 1 pathum omani hi 1 pathum po hi common an hnuai ka lak wang hian ka bel khom vek ang 1 pathum bel khom chu en zange 3 mo 3 ani a chuan tuna a cancel theyanga kan cancel anga chuan kan chok zo ngal ani mai ti hian mo 3 1 is 3 ni a abang zong chu enge bang ho chu 2997 plus 1 chu en zang kan ti chuan hetan kan siang ne 2980 a answer chun chu ni mo kha kami te me khani a common kha kan lak to nuwa achung ho hi kan bel khoma ani lopon LCM method pana chaw theya tiang hi a denominator an hloma wang khan ti hian ka ti mai ni chuanin a next chuanin hemi hi question hi lo ni le tang se hei hi pahnih ka chukanga nichina mi kha request video ni a hei hi question number 2 ni a ta hian an en taila enting om kan ti chon 41 by 2 plus 62 by 3 ni a tero chuan 51 by 3 ni a heng ho po hi ul sam de na chole thei mai ni enting e kan chaw don kan ti chon du chuanin mo for hemi chau hi ti hian pon kan ti theya 41 by 2 ni a tero 42 are 8 ani a mo 8 plus 1 hi en zang e kan ti chuan 9 by 2 dim pon kan ziak theya ma se khatiang lo dan khan ol sam to ka chaw dan tu na ka zir tir leng chau hi uluk de lo en le taila ni china mi ang tho han kan chok leang 4 o matiro pona mi ho zen hi kan langa ta hen kan ziak me ang mo kan ziak ang tu na 4 ania plus 6 plus 5 ania chuan adut le nge ta hen plus ka da lenga tinge hei hela hen plus oma lai pon plus oma chuan heng ho hi fraction ho hi ka langa heng ho hi a hnuai ka ziak le 1 by 2 nia tero chuan 2 by 3 ni a
chuanin 2/3 ni a 1/3 ni le a tun tuma vele tung heta henan entaila heng hoi ka bel khumang 15 ania dero 6 plus 4 plus 5 su 15 ani a chuanin ta hian han enteu a hnuai mi number hui time 3 3 oma ta hen 2 ni de omzia chu pomon kan la thei to lo lai chon enge kan ti thei om chung kan ti chon LCM method cross multiplication pona thei thawa ma se a kwal deuh wangin LCM method ka zir tirang so a hnuai number ho hi ta hian han entaila factorization method in kan chokanga thiam lo tan ten kan tianga true nia draw true one is true true em te bula three em om lo nga la chuwang chon three bok ka jiang ang true three ka jianga three one is three three one is three om zia chu hemi te pahnih chau hi ka lang hemi te pahnih chau hi ka langa ka multiply ang three two r and zange 6 ti hian hei kan LCM chu ni mai ni chon LCM at noya ka zia ka nga ta henin uluk deuin lo en la ka chaw dan ho hi LCM chu 6 ani ti kan shata tuna ending e ti vele tu helai one hi kan la photang amma saberin la hian bracket kan dilenga one ka la tro multiply sign ka zia ka chuan a hnuai mi two hian enteu two em te bula 6 hi en zana ngeom kan ti chuan 2 3 r 6 3 na oma chuwang chuan 3 ka zia kang chuan helai hen plus oma tan plus ka da lenga chuan true helai true hi helai hen ka put tab lenga multiplication sign ka ziak leng tuna mo ni china mi ang tho khanin true kan ti dan ang cheng khan helai mi po yang kan ti lenga 3m table 6 hi en zana ngeom kan ti chuan 3 1 is 3 niam ni lo nga 3 2 r 6 chu wang chuan true hi ta hen ka ziak le me ang mo chuan next kan kal le nga lun zung zung anga ta hian an en le tawla ta po hen plus ka ziak le thei mo nga tinge kan ti thei kan ti chuan la hen plus a uma 1 hi kan la le nga langa 1 multiply 3m table 6 hi en zana ngeom kan ti chuan 3 2 r 6 ania ti ro chu wan chuan true po ka ziak le nga lang ti hian chuan a multiply thei ang te chu kan multiply anga ta hian han enila 3 1 is bodmas rule kan mang bodmas rule a plus I in mo hemi plus I hian multiplication sign hi alal zo ko wangin kan khoi vek ang tuna 3 1 is en zange 3 nia chuwang chuan kan ti re deunga 3 nia 2 2 r en zange 2 2 r po 4 ni a mo 2 2 r po 4 ni a chuan en zange hela hian 2 1 is kan ti chuan true ni le mai ni ti hian a plus thei ang kan plus lenga chuan heng ho in an teu 4 plus 3 chu 7 ani draw 7 plus 2 chu a chung ho hi 9 ani chu omze chu hela hian kan ziak tha deuanga 9 9 by 6 alo ni ta tuna chuanin kan cancel them kan ti chuan yes cancel the engin mo 3 in mo 3 2 r 6 ania tiro 3 3 r 9 omzia chu ti hian kan ziak the 15 plus 3 by 2 mo chuan ni china han ti hian kan chok zuaya hei hi final answer polon lo theya option a kan da na zir khanin answer hi chu kan siam rem thin a ngai thina heta henan en ni taila 15 plus 3 by 2 ni ta tiro 215 are en zange kan ti chon 215 are chu 13 ya mo 30 plus 3 chu en zange kan ti chon 33 by 2 lo chuak ani mo ti po hian answer om thia hetianga answer ala om lo ni chon option a kan chok dik lo ta emo ti lo tur ni a ti hian kan ti le mei tur ni fraction chang mix fraction a tuna kan siam le ang mo 33 2 kan multiply nga 2 1 is 2 ni atiro 1 banga chon 13 kan la thale a 2 2 6 are 12 ania omzia chu 1 reminder ania hei hi enge kan ti chon divisor kan ti thina hei hi question kan ti thin ni etinge answer kan zia thin kan ti chuan one hi he ta chunga chuganga mo a chawanga two hi ta chuganga 16 po hela ya chuk do ni mo omzia chu la hen 16 ka zia kanga one hi a chunga mo chuan two hi a hnuaia ti hian hei hi final answer chu ni mai ni khate zong khania tun video tan chuan lo hlok pui zel theinan min lo follow min lo subscribe do nia lo me